Pathian khawngaihna kan chang a, a bul tanna te a ni a, beirual zan te nih vangin dar kua velah kan tan thei a, amaherawh chu tunlai khua te lum a, mi kan meng rei tawh a, dar chu engzat pawh lo ni se kha chu buai lo ila, Pathian thlarau in hna a thawh kha duh ber ila tih kha kan sawi duh a, Besila tawngtai tawh a, ka tawngtai tawh lo mai ang a, Besila tawngtai kha kan ring ang a, chuan zaninah hian bul tanna a ni bawk a. Zan tam tak kan tih dawn loh avangin kar khat er awr vel chauh hun kan nei avang khanin awmna tur dik tih thupuiah ka hmang dawn a, awmna tur dik tih thupuiah ka hmang dawn a ni. Lal Isua Krista neitu tawh te vek kan ning ka hria tiraw? Isua La nei lo zawng an ban phar te a kan zing ain Isua nei lo. Nei tawh vek kan ni tiraw? Chuvang chuan kan thupui tur hi a pawimawh dawn a ni. Uluk deuhin kan ngaithla dawn nia. Awmna tur dik tih thupuiah kan hmang dawn a ni. Korin thawn khat bung nga chang ruk kan chhiar ange. Korin thawn khat bung nga chang ruk. In uanpui duh zawng hi a tha lo hle mai. Dawidim tlem tein Chhanghlawm chu a pumin a fan chhuak thin tih in hre lo em ni? a ti a ni. Dawidim chu kan hriang a, Mizo te phei chuan zu bilh nan kan hmang thin a ni. Zu kan bilh thin a, chuan khami chaw kan chhum tam tak kha dawidim tlem teh khan tian kan upa dawidim an phul a chuan zu ah a chantir thin a. Chutiang chuan dawidim tlem teh khan Tirhkoh pawl a rawn a rawn sawi awmzia chu chhang siam nan an hmang thin a ni tiraw, hmanlai chuan dawidim kha chuan tlem te khan phul a, chhang thawp kha a pum in a fan vek thin a ni. Hei chaw pawh kan chaw e tui chuan thleng vum thur in chaw kan khawrh a, tah chuan chi tlem te kan phul a, kan chaw khawrh vum thur a kha chi tlem te khan a pum khan a al vek thin ang khan chutiang chuan Tirhkoh pawl an Korin khua mite hnenah khan mi pakhatin a pa nupui a nei a ni. He zirtir a pawimawh ka ti em em a, mi pakhatin a pa nupui a nei a, chuan chu a pa nupui nei chu Tirhkoh Paula khan Korinth khua mite hnenah khan in lo uanpui a, in zing atan hnawt chhuak lovin, awm hran tir lovin in lo uanpui a ti fiamthu thawh nan te khan an lo hmang a ni, kha a pa nupui nei kha. Chuan. Hei, tunlai tawngkam takin a pa nupui te nei mah leh lo te i van bon tak te an lo ti mai thei ni maw fiamthu khan eng emaw uanpui na khan an lo hmang a ni. Chuan tirhkoh Paula chuan mi chu tiang mi chu inzing ata awm hran tir rawh u ti. Kawm pawh kha phal miah lo va ni. Hmanlai ringtu Lal Isua Krista lo ringtu hmasa rinna mi huai kal ta te kha an lo duh fir khawp a kohhran hi. Chuan tirhkoh Paula chuan mi chu tiang mi chu a thlarau chu Lalpa nia chhandam a nih theih nan a taksa chu Setana hnenah pe phal ila ka ti ni, a ti ni. In zing ata hnawt chhuak rawh u. Kawm pawh kawm suh u, kawm lo tur khan a duh tawp mai ni. A thlarau chu Lalpan a nia chhandam se la, a taksa erawh Diabola pe phal ila, Setana pe phal ila ka ti ni. A sawi awmzia chuan sualina he khawvela a bum a, A nghaisak reng ai chuan a taksa chu sual in nei law law se, tihlum law law se, a thla rave law Lalpa nia chhandam a nih theih nan mi chu tiang mi chu duhthlanna kha a tan enge a dinhmun kha a lo siam sak a ni tirhkoh Puala khan chuan ten a sawi chhunzawm leh a, bung sawm pangah chuan ten a sawi Korin vekah khan bum in awm suh u, thian sual chuan nungchang than ti khaw lo thin. A rawn ti ta chiah a ni. A awmzia chuan mihring hianin hei engtia kan tih ang, tawng upa pawh sial rangin sial rang a hring a, sakawlin sakawl a hring a ti a Mizo tawng upa khan. Chuan sunlu kungah thei dang a rah ngai lo te an ti a ni. Kei pawh ka pa nen kan inang em em a ni kan hmel te maw. San zawngah ka pa tluk lo mai la ka hmelah ka chhun a ni. Chutiang chuan nu leh pa te pawh eng emaw ah tak chuan chhunna kan nei vek an fate hian. Chhunna kan nei thin. Chutiang chuan Bible-ah chuanin Tirhkoh Paula chuan mi chutiang mi chu a nihna ang takin sawi ta ila, hurna thlarau khan a ti buai ni. Kha a pa nupui nei duh tur khawpa ama thawktu kha Pathian thlarau a ni lo phawt a ni. Chuan inzing atan hlawt chhuak rawh u, a ti a, a rawn sawi zel a, Bumin awm suh u, thian sual chuan nungchang than ti khaw lo thin. Dikna kawngah harh chhuak ula, thil sual ti suh u. Thenkhat chuan Pathian ṭihna chang pawh an hriat loh hi a ti a ni. Mi rel hrat miah lo pawh hi mi rel thin bula a awm awm chuan mi rel a hmang ve mai ni. Meizial zu ngai miah lo pawh kan tleirawl chhuah tirh khan an ti ve leh chhawng ila, kan tleirawl chhuah tirh khan meizial ka zu ngai miah lo a, Mahse, Meizial zu ka kawm ka kawm a, ka zuk hun kha a awm ve mai. Zu pawh ka in ngai miah lo a, mahse zu in mi ka kawm ka kawm a, ka in hun kha a awm ve mai. Chutiang chuan mi rel ngai miah lo pawh mi rel hrat deuh kha kawm berah a neih chuan a zia kha a kai mai. Mi rel kha hrat ve mai. Chutiang chuan in tawngtai te pawh a kai thei ang aw. Kan zui tam apiang te tawngtai dan te hi kan lo kai thei a mak lutuk. Kan kawm tam apiang te mi ze kan lo kai ve thin. Chutiang chuan Bible in bum in awm suh u, thian sual chuan nungchang than ti khaw lo thin. Beginner department ka nih atanga senior department ka nih thleng hian ka naupan lai chuan lawmman pakhatna chawhma leh chawhnu ka la zak zak thin. Lalpa khawngaihna avangin chuan ka pi te nu leh pa kar lo a seilian kan nih avangin ka nu leh pa te an nun a tawi a, an boral hma a. Chuan ka pi te ka pate ten tian min hrilh thin. Mapui rapture saw chu kawm lo teh, mahni ah pawh meizial zur lai ka hmu nia, chuan mahni an awm khawm bawk a, ka an zarin ka hre tlat te an tia. Chuan mahni ah khu phei ku chu A nu pawisa a ruan tih sawi thawm ka hria. Ka tleirawl chhuah tirh khan chutiang zawng ka chhungten ka thian kawm te ka thlang fimkhur turin min hrilh thin a. Mahse an bula ka sawi thin chu, E, ka ka thiante avangin meizial ka zu lo, ka thiante avangin zu ka in lo, kanza ka zu lo, thil sual ka ti lo ka ti thin. Ka thiante kha ka mawhpuh duh ngai lo a, ka chhungte bulah pawh ka thiante ka tan thin a ni. Mahse Bible ah chuan Bumin awm suh u, thian sual chuan nungchang than ti khaw lo thin. A lo sawi vek mai Bible hian. Chuan sam meh dan maksak tak tak te kha ka kawm chho tan a ti khan maw? Chawhnu inkhawm tlan bo ching te, thil sual tih ching, sikul ah pawh thiam lo lo khan lo nia ka kawm thin ka erawh chhuak chho a. Ka nungchang tha zawng zawng Mapuia nungchang tha zawng zawng kha Setara khan ka thian nungchang tha lo, ka thian sual te hmang khan ka nungchang tha zawng zawng a min ti khaw lo ta vek a nih chu. Chu chu nia kan thupui ang khan awmna tur dik. Thian kawm tur te kan thlan fimkhur a ngai. Rawngbawlpui turah pawh a ni tho. Pathian mi ni awm deuh a lang mahse Pathian mi ni miah si lo. Engtinge tih kha Chinghne beram vun sin te awm ve ni kan ramah hian maw? Beram ang deuh, mahse chinghnia ni si ang te pawh khan awm ve a ni. Kan thian kawm tur te eh eng nge kan awmna tur hmun hi kan thlan fimkhur a ngai a ni. Zainah pawhin a nihna takah chuan awmna tur dikah kan awm a ni. Maw? Awmna tur dikah i awm a ni Zainah hian. Lal Davida chuan ti hian a sawi Psalm 84 ah khan, I biakin hun chhunga ni khat awm hi Hmun danga ni sangkhat awm aiin a tha zawk a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Chu a teh khin chuan ngaihtuah teh u. Lalpa i biakin hun chhunga ni khat awm hi hmun danga ni sangkhat awm aiin a tha zawk. Kum 25 ni taila entir nan kum 25 hun ka hman rawl tawh zawng zawng ai khan zane darkar hnih khat lek heti lai hmuna ka awm hi ka tan a tha. Lalpa fakin awm rawh se. I tan a tha zawk. Kum 50 lo ni ta se bazar hi entir nan kum 50 lo hmun hun hman liam tawh zawng zawng ai khan zanina Pathian kan faka kan zai te a thu kan ngaithla kan tawngtai darkar hnih khat tlek heti lai hmuna an ina hun kan hmang hi a tar a tha a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan awmna tur hmun te kan thian kawm tur kan thil ti engkim mai hi ringtu kan nih chuan kan fimkhur a ngai a ni. Kan thlan thiam a pawimawh. Tihian a sawi a, Efesi bungrukah chuan kan buan te hi tisa leh thisen an ni lo a ti. Taksa an nei lo va, thisen pawh an nei lo a ti. Chuan engtin nge a sawi zel? Lalna te leh thuneihna te leh he khawvel thim chunga roreltu te leh van hmunah te thlarau sual awm ho te an ni zawk e. Lal Isua kan neih chiah keimahnia thlarau thilma awm chiah hian Indona field ah kan lut nghal ringtu hi maw thlarau a indo kan ni. Tirhkoh pawl a vekin ti hian a sawi a, tisa in awm mah ila tisa indo angin kan indo ve si lo va a tih kha. Hman kumah pawh Assam ah khutah Assam ah te kan ti Bairabi ah tiraw Vairengte ah khan Assam leh Assam Police leh Mizoram Police kha An indo an inkap a ni. Sam sipai police te khan an thi a ti khan. Anni chu tisa khan silai nen an indo a ni. Mahse keini chu tisa in awm mah ila tisa indo in kan indo ve lo a ti. Keini in ral thuamna te chu kulhpui nghet tak pawh thiat thei. Pathian zara thil ti thei tak a ni zawk e ti a. Chuvang chuan kan buan te hi tisa leh thisen an ni lo va. Hmuh theih loh thlarau sual te. Lalna te, thuneihna te, he khawvel thim chunga roreltute leh van hmunah te thlarau sual lo ho te an nih avangin kan thian kawm tur te, keimahni ngei pawhin a Bible awmna tur hmun dik maw, awmna tur dik Bible chhiara Lalpa kan pawl tam te, tawngtai Lalpa kan au tam te, Inkhawm kan teimak te a pawimawh em em a ni. Pelh relh hi ngei thei miah lo keimah i thlarau hian maw? Sual hian tian a sawi a, Genesis bung li chang sarih a nih loh chuan bung thum chang sarih a eng emaw zawk zawk chu a ni. Khatah khan ti hian a sawi a, Bible ah chuan Kaina'n a nau Abel a that a, chuan Pathianin Kaina chu rawn be ta a. Ti tha ni la pawmsak i ni dawn lo vem ni? I ti that loh erawh chuan sual chu kawngka bulah a bawk reng a. Nangmah thunun che tum a, nimahsela nangmah sual chu i thu thuin i awm tir zawk tur a ni. Sual chu nangmah i thunun zawk tur a ni ti Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu nia sual hianin i tih sual eng emaw pelh relh i dai pelh na tur, Pathian kawng i zawh thei lohna tur, Vanram nun i chen thei lohna tur, amah ṭih zawnga he khawvela hun i hman theih lohna tur hian i hlim ve lohna tur te, i nawm ve lohna tur te, i hmel mawi lohna tur te, i chhiatna tur ringawt dap hian full time in rawng a bawl a ni Setana hian. Chu chu ni vang chuan Awmna tur dik kan thlan thiam hi pawimawh. A pawimawh em em a ni, kan hmu thei lo kan buan te hi. Kan mihring puite hmang ten min bei a, ngaihzawng hmang ten min bei a, sum leh pai hmang ten min bei a, kan chhungkua, kan nu leh pa hmang te pawh min beih chang a awm, kan unau, kan pianpui unau te ngei ngei hmanga min beih chang te pawh a awm. Chuvang chuan keimahni zawk hi awmna tur dikah Lal David-a'n a sawi ang khan, I biak hnun chhung kawt lai ni khat awm hi hmun danga ni sangkhat awm ai ka tha zawk a tih ang khan Pathian chenchilhna te kha a safar a ni Lal David-a khan. Chu chu ka rawn sawi zel ang a. Thufing te kung 13 chang 20 ah chuan mifing pawl la i lo fing ang a, mi a pawl erawh chu hrehawm tuar phahna a ni a ti. Bible in mifing a ti tute nge kan tih chuan Lalpa hrih tute an ni. Aw, hei Basil-a pawh fing tawh ania, kan bulah awm tam a maw? A fing telh telh a ni hei, a hmel te hi tha tawh ania. Lehkha thiam tam tak khawvel an an awm a, amah erawh chu Lal Isua an neih si loh chuan An finna kha an atna a lo chang rawh se tih Bible chuan. Bible in mifing a tih chu Lalpa ṭihtute, Lal Isua neitute hi an ni. Chung mite bulah chuan awm tam rawh, pawl tam rawh a ti. Mifing pawla engtinge tih i lo ang a ti miah lo, i lo fing ang a ti. Lehkha thiam deuh Lalpa ṭih miah lo hi chu mi an ni. Lehkha thiam deuh zu heh deuhin tam lutuk. Thiam lo tur ka ti lo, lehkha thiam bawk tur, Lal Isua pawh nei bawk tur maw? Nuam hlir a ni mai. Pathian malsawmna kha. Isua nei bawk, lehkha thiam bawk kha chu eh a nawm dan a dang dawn lutuk maw? Mahse lehkha thiam Pathian ṭih lo kha chu zu ngawl vei te, Nula tlangval la kawnga tluk te, duhamna chu milem biakna te ania khang khan an khat thin a ni. Bible ah chuanin mi fing pawl la i lo fing anga mi a pawl erawh chu hrehawm tuar phahna a ni. Exodus bung 24 chang 13 kan chhiar chuan Mosia leh a rawngbawltu Josua tih kan hmu a ni. A tir chuan Bible hian Mosia rawngbawltu chu Josua ti a, Josua hian Pathian rawng a bawl a ti miah lo a nia aw a tir hian. Chu Mosia chu Pathian serh hran a ni a, Israel fate Aigupta sala ta an chhuah theihna tur atana Pathian hriak thih a ni a, Pathian serh hran, Pathian mithlan, direct tak ten Pathian in a be hrin Mosia kha. Pathian biak thin, Pathian hriak thih, Pathian mi mifing bulah khan Josua kha a awm tlat a, Lalpa fakin awm rawh se. Chuan Mosia rawng chu a bawl a ni. Pathian rawng a bawl a ti miah lo. Mosia leh a rawng bawltu Josua a ti tlat. Chuan Josua khan Mosia kal tlangin Pathian ṭih dan te, tunlai kan khawvel dinhmunah sawi ta ila Bible zir dan te, Bible chhiar dan, ṭawngṭai dan, Pathian duh zawng, Pathian duh lo zawng, rawngbawl dan, ringtu nun, dam chhung ni chhiar dan engkim kha Josua khan Mosia hnenah a zir dawn tih a lang reng. A tawpah chuan eng nge lo thleng ta? Mosia-in Pathian thu a awih loh avangin. A aiawh turin Josua a thlang ta daih mai a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Mosia hnena ka awm ang chiah khan i hnenah pawh ka awm dawn a ti, Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu nia Bible-in mi fing pawl la i lo fing ang a, mi ap pawl erawh chu hreawm tuar phahna a ni. Lal Isua ka neih theih reng kei pawh Speaker te ka ning a, Missionary ten ka awm ang a, full time ten Lalpa rawng ka bawl ang a ti ka ngaihtuah pha ngai lo. Mahse Lalpa ṭih mite bulah ka awm a, mifing ho bulah. Mifing hlir ka pawl ṭhin. Ka ṭhian hlui te ka thlah chu harsa ve lutuk a tir kha chuan. Mahse an duhzawng leh ka duhzawng a inan tawh miau lo avangin ka thlah ngei ngei a ngai a. Khawvel kha la thlanel ve viau mai la Isua ka neih tel khan. Mahse mifing bula awm ka thlang tlat a. Lalpa ṭih mite bula awm kha ka thlang tlat a. Scooty pawh ka nei lo, pawisa pawh ka nei ngai lo, kein ka kal thin. Durtlang atanga ka sawi fo thin, Durtlang atanga Khatla te, Republic te kein ka kal thin, Venghlui te. Zingdar thuma te in ka thleng a ka tih ang khan kein ka haw leh a. Lalpa ṭih mi, mifing kha ka pawl tam em em a, chuan ṭawngṭai dan te ka lo thiam phah. Bible study dan te ka lo thiam phah a, thusawi kawngah te ka chhang nasa em em a, Pathian fak kawngah te Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu Bible in awmna tur dik thupuiah kan hmang a, mi fing pawl la i lo fing ang a, mi aa pawl la lo hrehawm tuar phah na a ni. Pathian ṭihna chang hre lo te bula kan awm chuan lawka pa te kan tang a, tiraw? Tumah hian hei Vanapa Hall kawt velah sawn zing dar nih dah dar thum velah va kal ila tawng mawi lo ni lo se KS kan tih te rawn a rawn inlar hun deuh a nia mi kan tawngtai sak thin a dar hnih dar thumah te chuan riah tur nei lo in a tla tum tawh lo sual ina phuar ve tam tak an awm a ni heng mite hi va zawt ula KS te hi va zawt lo tuman KS nin duh miah lo asin. Chuan HIV positive te pawh hi va zawt rawh u. Tuman HIV positive nin duh lo. Zu ngawl vei te pawh va zawt mah rawh. Zu ngawl vei nin duh lo reng reng. Number four ngawl vei, hei spi te kan te tunlai chuan hming te hi hrang hrang hi kan phuah a. Number four ngawl vei te pawh hi va zawt ila maw? Tuman number four ngawl vei an duh lo. Mahse eng nge chhan kan tih chuan kawm loh tur an kawm a. Lalpa ṭih lo mi, mi mawl, mi aa hlir an pawl a. A tawpah chuan an duh lo chung chungin number four ngawl an vei a, an duhthlanna ngei a chhuah leh tum pawh ni se a theih lo a ni lo mahse a har tawh thin. Case tam tak te pawhin ni chiah kawng an thlang sual a maw awm lo a tur hmunah an awm a, mifing Lalpa ṭih mite ai chuan mifing lo Lalpa ṭih lo mite pawl an thlang a, kawm an thlang a, a tawpah chuan duh lo chung chungin an inzawrh te ngai tawh a. Mahni in an ta tlum lo va, harsatna tam tak kan nuna lo thleng hi chu keimahni insiam chawp a ni. Aw. Chuvang chuan Bible in mi fing pawl la i lo fing ang a, Pathian khawngaihna zarah ka fin tawh dan hi ka van fing em lal fing a ka ti ta reuh in nia chuan Lalpa khawngaihna avangin maw. Chu chu nia midang kawm te hi ka thiam lo em em a ti mai ang relationship siam te hi mahse bible kan chhiar a Lalpa ke bula awm dan te khang zawng zawng ka zir nasa em em a keimahin bible hi ka chhiar a ka inzawt a ka nawt chhuak a ti hian naupan lai bawk sawi leh ta ila Zirtirtute homework min pe a, chuan kan baiha tlut tlut a inah kan kan nu leh pa te bulah nu ka thiam tawh, pa ka thiam tawh en loin kan sawi ange kan han ti a, nu leh pa ten enge kan nawt bun keng a en lo a kan sawi thin ang te khan keimah leh keimah ka inzawt thin a Pathian thu hi en loin ka insawi a tian ka theihnghilh chuan nge kan bih dek dek keimah leh keimah te kha maw ka inzawt thin a ni. Mahse Bible chuan finna ti tlat chu chu. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu nia a pawimawh em em. Hetiang a sawi a Bible chuan Psalm 73 chang hnih leh chang thumah chuan tiang a sawi a, Lal Asafa khan, Kei erawh chuan ka rap pel lek lek a, ka tawlh thlu mai dawn alawm le. Misualte van neih zia ka hmuh hian mi chapo te ka va thik thin tak em a ti. Lal a ni a Asafa kha chuan khang hun lai khanin kut tling lo a sum lak luh ching te pawh an lo awm daih tawh ni tur a ni. Aw. Dik lo taka thil ti thin corruption kha a lo hluar hle tawh ni tur a ni an hun lai khan. Chuan misual te pawh khan dik lo taka thil an tih avang khan an chungah khan vawi leh khatah chhiatna kha thleng bik si lo a, malsawm an dawng tho sia. Chuan. mi chapo te pawh kha an chapo avanga hremna kha an tawk nghal mai si lo a, vanneihna te kha an dawng tho sia. Bible chuan ti hian a sawi a, kan lo hriat thiam theihna turin hei YouTube ah te nakinah an chhuah dawn a, a entu te pawn an lo hriat thiam theih nan. Malsawmna ka tih khanin thufingah chuan tihian a sawi a, thawhrimna zawng zawngah hian hlawkna a awm a, ka a sawi mai mai erawh chuan tlak ranna mai a thlen a ti. Lei malsawmna i awm a, Ring lo mite pawn thawk rima Isua nei lo te pawh inchhawng sang tak tak an nei a, amah erawh chu Lal Isua nei lo a thawk rim an nih avangin an thawh rimna leh an hausakna kha a thlawn a ni. Chuan chung Lalpa ṭihna chang pawh hre lo te a thawk rim te malsawmna dawn kha a hmu a, Lal Asafa chuan Ka rap pelh lek lek a, ka tawlh thlu ve mai dawn alawm le. Misual te van neih zia ka hmuh hian mi chapo te ka va thik thin tak em. Chapo ve mai te ka chak thin a ti. Misual te van neihna an dawng sia, kut tling lo a sum lak luh ve mai te ka van chak ve thin tak em. A ti nih chu, a tihna a nih ber chu Lala Safa khan amah erawh chu thih tih fuh deuh pakhat a nei a, chang 28 ah ten a sawi a ni. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi tha a ni, Lalpa fakin awm rawh se. A nunah khan chapo chakna te, kut tling lova sum lak luh duhna te, nula tlangval kawng han tluk mai chakna, thil dik lo tih chakna tam tak kha a rawn bei a sual khan a nunah khan Mi chapo te hmu a, van in an dawng tho sia, mi sual te hmu a, malsawm an dawng tho sia, hremna an tawk nghal mai bik si lo a, a awt ve em em a, ka tawlh thlu ve lek lek thin. Mahse, ani chuan ti hian a ti, Kei erawh chuan Lalpa ka hnaih thin a ti, Lalpa fakin awm rawh se. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi tha a ni, Lalpa ka Pathian chu ka inhumhim nan ka hmang a, chu Lalpa fakin awm rawh se. Keini chu Lalpa kan ti ringawt a, inhumhim nan kan hmang lo thin a, tiraw? Keimahni chakna hmangin kan thinlungah sual tih changa tam tak hmang khan Diabola leh a tirhkoh dangte khan min rawn thlem a. Keimahni chakna hmangin ka van hnehawm e chu kan ti chuang miah lo mahse keimahni chakna hmangin kan bei thin a, duh lo chung chungin kan tluk pah thin alawm. Tak tak. Hre reng chu in ngatinge min thil a tihsual kan tih chuan thlemna nasa tak a nunah a lo thleng a, Pathian duh lo zawng a ni tih a hre reng a, ama chakna hmangin a do a, ha thlemna kha tlu ta rup thin a ni. Lal Asafa hian chapo te awhna te, misual vanneihna a awhna te, khang zawng zawng kha ama chakna hmangin beih sela chuan A tlu chiang viau ang. Mahse eng nge tih kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi tha a ni. Lal Isua ke bulah, Pathian ke bulah a tlu lut thin a ni. Lalpa fakin awm rawh se. A van pawimawh em. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi tha a ni. Lalpa ka Pathian chu ka inhumhim nan ka hmang a, a hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan. Lalpa fakin awm rawh se. Engatinge mi tam tak rawngbawltu tam tak kan ngaihsan te hian Nung taka Lalpa rawng an bawl, an tawngtai te Pathian in a chhang bik a mi? A hmangaih bik a mi? A duhsak bik a mi? Duhsak bik lo e, chhang bik lo e. Rawmbung nih chang sawmah Pathian in mi tumah duhsak bik a nei lo a ti. Nimahsela ngatinge an thusawi te a va han nung bik ve? Engatinge an rawngbawlna te Pathian in mal a va han sawm bik an ka va hre thin ve? Zawhna kha a awm thin a ni. Ani chu Pathianin a hmangaih bik te kan ti thin a ni miah lo asin. Enge chhan kan tih chuan Jakob-a bungli chang riatah chuan tian a sawi a, Pathian hnaih rawh u, tichuan anin a hnaih ang che u, Lalpa fakin awm rawh se. A ke bulah tlu lutin amah kan hnaih tam lo thin a, kan inkhawm chauh kan duh tawk a, a bak kha awm ta thin lo a ni. Pathian nen kan inkar kha kan inkhawm ah chauh maw? Nu hnute chauhin naupang hian thla ruk a nih lai thla sarih nih lai vela a nu hnute chauh ring se kum sawm pawh a dam lo ang. Zing chhun tlaiah chaw ei a ngai tiraw? Keini pawnga te kan tluk leh kan inkhawm chauh activity chauh te kan duh tawk a maw? Nun a nghet thei lo. A ni tak tak asin. Chuvang chuan Lal Asafa pawn thlemna tam tak a tawk a, mi chapo te awt a, mi sual te vanneihna a hmu a, ka rap pelh ve lek lek a, ka tawlh thlu ve mai dawn alawm le. Mi sual te vanneih zia ka hmu hian mi chapo te ka va thik thik thin tak em. Mahse tih fuh deuh chu kei atan erawh zawng Pathian a i tha a ni. Thlemna leh fiahna i nuna lo thleng thin kha i ngaihtuah in ngaihtuah ngut ngut lo la maw? Nangmah chakna hmangin i ngaihtuahna nen lo bei thin lo la sual kha. Lal Isua ke bulah lo tlu lut thin rawh, lo tawngtai thin rawh. Lalpa, en teh, chumi hmang chuan thlemna ka tawk. Mi i hua nih pawn Lalpa chumi chu ka haw lutuk. Ka ngaihdam theih nan min pui rawh. Chu chutiang chuan tih vat zel tur, khatiang tihna chang ka hriat tur a ni. Lal Asafa ang khan maw? Hetiang a sawi a, Thufing te, bung 23 chang 17 atanga chang 20 ah chuan, I thinlung chuan misual awt suh se, nilengin Lalpa tiin awm zawk rawh, lawmman a awm dawn a ti. A va han dik em aw ka ti. Keimah ngei pawh hian nitin a hun ka hmanna hian ka tawng thin a ni. Pathian thatna em em chu maw a ti lo tur thil min ti ang ngai lo. A ti ngei ngei thin. Mahse mihring chu kan inti beidawng fo. Kan inti beidawng nasa. Hei rawngbawlna kawngah pawh ni ah mite beisei anga ka awm loh chuan maw min inrel leh mai a ni tak tak. Rawngbawltu dangte pawh an ni ve tho ang. An beisei ang leh an duh dan ang hian rawngbawltute an va beisei ang leh an duh dan anga an awm loh chuan an ngaihsan em em te pawhin midang bulah kan rel mai. Khatiang khan mahse Pathianah chauh hian awm tur a nia maw? Ama thu ang zel hian khawvelah pawh Pathian beisei tur thil hrim hrim a nih loh chuan mihring thinlung i Bible nen tin nge sawi bum hmang ber chhe lei leh der a ni. Tunge hrefiah thiam thei ang? Bum hmang a ni tlat a kan thinlung hi. Chuvang tak chuan a nia awmna tur dik a kan awm hi a pawimawh em em a ni. I thinlungin misual awt suh se. Mi hian rangva mual a zu in hmain a inah a ilo in daih tawh, a thinlungin a in tawh. A thinlungin a in phawt a, rangva mualah a zu awm a, zu a zu dawm thin. Aw, chu chu nia kan thinlung hi Pathian thu kan ve that a pawimawhna. Thil mi insual a tih hmain a thinlungah a tlu daih tawh. Aw, chu tak chu nia i thinlungin misual awt suh se a tih chiah kha maw? Nilengin Lalpa tiin awm zawk rawh, lawman a awm dawn a ti. Engtin nge sawi kha? Ka fapa, ngaithla la, fing la, i thinlung chuan thinlung zel a sawi. Kawng dik zawh zel rawh se. I thinlungin kawng dik zawh zel rawh se a tih hmain eng nge sawi? Ngaithla rawh ti ka thu. Solomon-a hian a fapa a zilhna ang a nia thufing te hi. Amah erawh chu Pathianin a kohhran ho nang leh kei min zilh nan a hmang a ni. Ka fapa tika nang leh kei hi kan ni, hmeichhia te pawh kan ni vek. Maw Pathian fa te vek. Ka fapa ngaithla la, fing la, chu ngaithla la. Pathian thu chu i chhiar anga chu chuan finna a pe dawn che a ni. Pathian ṭih mite bulah awm tam la, pawl tam la i lo fing anga tih kha. Maw chu finna zel. I ngaihthlak atang khan i ngaihthlak tam apiang kha i thinlung a i khawl khawm a, kha kha i chet chhuah pui thin. Chu chu Bible ah ka fapa ngaithla la, fing la, i thinlung chuan kawng dik zawh zel rawh se. Fiamthu ah Ka sawi thin a, kei pawh mi fiamthu thawk ka hriat leh tho a nia maw? Tlangval pakhat kha a pan in atangin a hnawt chhuak a, chuan a thianpa bulah ka pa min zirtirna ka lo ngaithla tha lo kha chu aw a ti a, pawi tak tak a ni a ti. A thianpa chuan engtin nge zirtir che a ti a, ka ngaithla tha lo ka ti mawlh mawlh chu a ti a. Chu Bible in ka fapa ngaithla la fing rawh. A ngaihthlak loh chuan tinge Fina kha tlangval kha in atanga hnawh chhuah mai lo chuan a pa khan tinge in a awm lo? Engtinge pa thu kha zawm ang? Bible pawh i chhiar loh chuan engtinge Pathian duh zawng i hriat ang? Engtinge Diabola do dan dan i thiam ang? Maw? Chu chu ni tlat, kawng dang a awm lo. Ngaithla la, fing la, i thinlung chuan kawng dik zawh zel rawh se. Uain he mite zingah tel suh la, sa he mite zingah tel lek suh. Zungawl vei te leh sa he mite chu an re thei dawn si a ti. Puan chhiang maiin Ngui nen an khat ang a ti. Puan chhia a chhiat tawh zia chu puan ah pawh a chhia. Puan tha tal chu chu a thlan awm deuh tawh rawh saw. Puan ah pawh a chhia nih chu. Uai leh mite zingah tel suh la, saheh mite zingah tel lek suh. Lo sawi kim vek Bible hian mahnia Bible ka dawng thar a, ka lawm em em a, Bible hi ka nei tha Pathian khawngaih na zar ah. Eng anga man to pawh ni se Bible hi chu kan nei tur hi ni tawp mai ni. Engkim a awm tah hian Bible ah hian maw ka sawi thin a sawi leh ka duh zainah hian Lal Isua ka neih tirh Ka pian thar tirh hian Gospel Thunder Team Speaker Pu Ramtea hianin enge i duh sawi rawh, i pi nen kan lei ang che min ti a. Thil tam tak ka ngaihtuah, phone te lo lang a, a man a to si, coat suit te lo lang, ah ka ngaihtuah tam lutuk. Chuan ka thinlung ai Pathianin Thlarau Thianghlim in a niang chu Bible ti rawh a lo ti ang aw. Chuan Pu Ramte bulah chuan tiang ka sawi ta, Pu, Bible ka nei lova, Bible ka duh. Min lei rawh ka ti a. Mak kha tih hmel khawpa thil dang ka ti lo, Bible ka sawi kha. Keima sawi pawh niin ka hre lo kha ka Thlarau in keimah kal takin a sawi ni berin ka hria. Bible chu ka thlang ta a. Bible aia Bible thlang loin court te kha lo thlang ta ila chu sual viau mai thei phone te kha. Mahse court aia phone aia pheikhawk mawi aia Bible ka lo thlanna kha a fuh ziah chu pheikhawk mawi te lo awm a tah hian court suh te chu lo awm alawm le phone te Lalpa fakin awm rawh se. Hmangaih tur te min pe a hmangaih tu finna chatuanna engkim mai a in leh lo ka sawi seng lo. Chu chu Bible ah chuan, Chutiang Lalpa ṭih lo mi, mi fing lo mi bulah chuan awm suh. Uain he mite zingah tel suh la, sahe mite zingah tel lek suh. Zungawl vei te leh sahe mite chu an rethei dawn si a, puan chhiang maiin ngui nen a tuam ang. Fiamthu pakhat tho ah sawi thin ti hian chhungkaw pakhat chu an nu ber khan a boral san tawn tiin ka hria. Chuan a pau khan an awm a ni. An pa ber kha zungawl vei ni si, a nupui awm tawh si lo, a fate nen amah lah zungawl vei, inhlawhfa chawp ve mai ni sia. Chuan dawr a kal dawn a, cheng za chauh khan chhungkua khan an nei a ni chu ngaihtuah teh u. Fa nei a, amah lah nitin a inhlawhfa chawp kut hnathawk a ni a, cheng za chauh an nei. An fa chuan khawngaihthlak awm dan tur an ngaihtuah teh u. Dawrah kal dawn a chhungkaw pa ber kha a fa ten pa chumi chu ka duh, chumi chumi lo hawn rawn ti lei lei a, a pa pa ber chuan chini ka ei dawn, chini ah kan in lung rual ber a ti. Cheng za chauh nei chuan duhthlan tur kha chu vang ve a ni. An in lung rual tlanna kha pawimawh reng a ni. Chu enge chhan? Bible in zungawl veite leh saheh mite chu an rethei dawn. Puanah pawh a chhia ti puan chhia ang maiin ngui na in ngui na in a tuam ang. Chuvang chuan Lal Isua nei lo hi a tunlai lo tawp ka ti kei chu. Isua neitute kan tunlai ber. Aw. Chu chu ni tawp mai ni. Isua nei lo hi a ṭhing tawh tunlai khawvelah chuan maw. Thil dang hi a awm lo, kawng dang a awm lo reng reng. Hetiang a sawi a, Bible-ah chuanin Lal Davida vek khan Psalm 84 chang hnih ah chang Bung hnih chang khat tia a rawn sawi chho ah khan, Ka nunna hian Lalpa biakin chhung kawt lai chu a ngai em em a, a ti. Chuan tian a sawi a, A chauh phah hial a, ka thi dang a ni ti. Zu ngawl ka vei tawh a, number four ngawl ka vei tawh a, ṭama tawr an tih te a tam mai ka sawi vak chi pawh a ni lo. Ruihlo an tih zawng zawng kan ban phak ve chin ang kha chu a ngawl ka vei deuh vek tawh a ni, sual bumna avangin. Aw. Hmeichhe zunah te pawh ka uai tawh tlangval ka nia, zep thu cheng lo. Khawvel mawina pheikhawk zunah te, thawmhnaw mawi mawina zunah te pawh ka uai tawh. Mahse, chung zawng zawng chuan hlimna tluan tling min pe lo. Pheikhawk te pawh mawi kan ti em em a, kan va lei a man to tawkin Thla khat vel chu a mawina te khan min hneh ve a, kum hnih thum hnuah chuan enga tan mah a ni lo, thinlungah pawh a lang pha tawh lo. A ni tak tak asin. Phone te pawh ka awt em em a, Singni chuang man te khan an nei ve a Lalpa khawngaihna a zarah thla hnih vel kha chu nuam ve a ni. Kum a lo ve engmah a ni lo. Engmah lo khawvel thil hi chu maw? Chu tak chu nia engkim hian zun a nei a, hei sofa set mawina te, TV mawina te, TV pawh ka awt em em a, ka nei ta cheng a, lian tak mai. Ka en tha peih tawh lo tunah chuan ka kal pel vel mai mai, ka thinlungah pawh awm pha tawh lo reng reng chu. Mahse ringtutena kan tih tur ngei ngei chu Pathian zunah hian kan uai ve tur a ni. A zunah hian maw? Lal Davida pawh kha Pathian chenchilhna zunah khan a uai a, a chak em em a. Lalpa, ka ngai lutuk che a, a ti tawp a ni maw? Ka thi dang a ni, a ti hmiah. Hetiang a sawi a, Aw sipai hote Lalpa, ka lal leh ka Pathian, i maicham bulah chuan Chawng zawngin bu a chhep a, vamur pawhin bu a nei a, a no dahna turin i inawm te chu an van ni hlawh em? Chawng zawng te leh vamur te thleng khan a thik titih deuh a ni Lal Davida hian a awm ka ti. Pathian chenchilhna hnuai a awm hi nuam em? Hei drugs ang chiah nia maw Pathian chenchilhna hnuai a awm hi a ngawl a vei theih, a zun a uai theih, engkim hian zun a nei ka ti kha. Chung zawng zawngah chuan Pathian zun a uai a nuam ber, Lalpa fakin awm rawh se. Kan thianpa pawh nula zun a uai a, a rui lutuk a tum khat chu kan ko bawi laiin a nia. Chuan thianpa Brian Dams hla han play teh When you love someone kha a ti a, ka play sak a, a zai pawh zai man lo, a music a rawn ri tiu riu riu tih kha maw, a mittui tla nghal zawih zawih a, an cham a Jenny an ti a, an cham kual zu rui a tap chho ta. Chu a tir chuan ka thianpa te pawh kha an hlim ve ngawt in ka ring maw an inngaihzawn tir vel kha chuan a tawp ah chuan tan a ni tlat tlangval sek deuh kha hmeichhia pakhat vang khan Tap pur thlem pawh kan thlem bak leh thei reng reng hei nen. Chu chu a ni tlat a ni khawvel chu maw. Chu chu ania a lo in ang lo hei entir nan tunah chuan hei Vanlal Sailo zaithiam ka ti em em a ka ngaisang a love song a sak lai tanga ka ngaihsan tawh ania ka di ka par mawi te tih hlah te i sa thiam ka ti em em a nalh ka ti thin a ni mahse ka rawn sawi tum a chu Tu pawn ka di ka par mawi te ka lo sa se a nalh a, thiam takin min a rawn sa a nalh em em a, mahse thlamuanna a awm tlat lo. Mahni inkhawihna hlir a ni khawvel hla chu. A va han mawi tak em, han play leh teh kan tih kan inkhawngaih ngawih ngawih. Thlamuanna a awm lo reng a dik tiraw Bazar awm lo tak tak. Kan mittui tla te pawh hi maw Kan inkhawngaihna, kan thinlung hiam mahni inkhawngaihna avangin kan han tap a, sual bumna vek a ni. Love song te hi sual a ni lo ah min an ngai thin a, sawimawi phet an tum thin a, ka sawimawi dawn lo reng reng. Thlamuanna vawi khat mah min la pe lo. Mahni inkhawngaihna leh indemna, rilru natna hlir kan thianpa in a sawi thin a, Kanidar Rangkawmualah kan kal a, Kanidar i zu chu a van tak tui em em ka tia ka mittui tla zawih zawih ngai lo a ti. I kanza chu hmui thui hle mai a ka ti mai ka mittui tla zawih zawih ngai lo reng reng a ti. Mahse Lalisua nena kan intawn ni kha chuan a ti Lalpa fakin awm rawh se. Thlamuanna in ka khat a, mittui dan sen lo hi luang a ti. Chu kan mittui tla bawk a, Pathian thatna kan hriat avang te, thlamuana kan khah avang te, Pathian min hmangaihna avang te khan a lo ni tawh zawk a ni. Chu Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu nia a in ang lo lutuk a maw? Tirhkoh Paula khan a sawi a, Pathian duh zawnga lungngaihna chuan Chhandamna tura simna thlen a inchhirawm loh tak a ni tih Lalpa fakin awm rawh se. Khawvel lungngaihna erawh chuan thihna thlen a ti. A dik chiah. Ka thianpa pakhat kan tleirawl chhuah tirh hian kawm ngaih deuh hi ka nei a. Ruihhlo kan ti ho thin a, nupui a ru a, chuan a nupui ruk kha a chhungten an duh chiah lo nge ni, a lungleng lutuk kha a inawk hlum tawp mai ni chu, pawi hle mai. Khawvel lungngaihna chuan thihna a thleng. Pathian duhzawnga lungngaihna erawh chuan chhandamna tura simna a thlen a, inchhirawm loh tak a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Bible i chhiar tam ila, tawngtai tam ila, inkhawm tam ila, biakina ten fianrial hun va hmang tam ila, mahni inah pawh fianrial hun i ngaina ila, a ke bula awm tam ila, awmna tur dikah awm ila, thian sual kawm lo ila, Lalpa ṭihmi te bulah awm tam ila, pawl tam ila. Aw. Veng tinah Lalpa ṭihmi kawm tur an tam lutuk. Chhungkua khat, chhungkaw tin hian mi pakhat tal chu kan kawl ngei ngei bawk. Lalpa ṭihtu hi khawi hmunah pawh veng tinah chhungkaw tinin kan kawl vek Pathian mi hi. Anmahni chu kawm tam ila, pawl tam ila, Mi chuan changkang lo min ti rawh se pawi lo, changkan kha ngai lo. Isua nei lo a changkang deuh a meidil tlak ai chuan changkang lo deuh a Isua nia vanram kai kha thlan awm zawk. Meidil ah hmel tha ber te awm ziawm dawn lo reng reng. Pian nalh deuh Isua nei si lo chu meidil ah pian nalh ber a ni mai, awm ziawm lo. Aw chu chu chuvang chuan kan thupui ang khan awmna tur dik. Bumin awm suh aw. Thian sual chuan nungchang than ti khaw lo thin. Camper, camping thla tin kan nei thin a, camper te bulah pawh ka sawi tam a ni. Camping apiangin ka sawi thin. An inhlan tawh hnuah inpiang thar lo a ni lo va, thlarau thilim nangmahni a awm lo a ni lo va, Pathianin a hmangaih lo cheu a ni lo va, awm lo a tur hmun a inawm thin a, Kawm lo turin kawm thin a, in thian zu in la tha ve lo te in va vei ve leh chhawng a, in nun a nghet bawk si lo a, in nungchang tha zawng zawng kha sualin a tha ve lo nun te kal tlangin i thian sual te hmang khan a ei ta thin che lawm. Bible in lo sawi vek mai. Chuvang chuan kan kawm tur hnathawhna hmunah pawh, kan eizawnna hmunah pawh, kan zirna hmunah pawh, Kohhranah pawh ni vek ang, khawi hmunah pawh kan awmna hmunah kan kawm tur hi kan thlan fimkhur a ngai, awmna tur tih maw? Lalpana thu kan sawi leh kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se, tawngtaina kan hmang e aw. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, zaninah hun tha tak mai min pe a, Lalpa kan van lawm em, lawmthu kan sawi e. I tel lovin engmah kan ti thei lo. Zaninah pawh Lalpa keimah nia i thlarau thianghlim awm chuan i thutak i lo puang chhuak a lawmthu kan hrilh a che. Johana Bungria chang 32 ah thutak in hria anga thutak chuan bawi a ban ang che u, a chhuah zalen ang che u i tih ang khan Zainain ka pa kan saltanna zawn lakah kha i thutak I thlarau thil a puan chhuah hmang khan min chhuah zalen avangin lawmthu kan hrilh a che. Lal Isua Krista chu min dem tur ni lova, thiam loh min chantir tur ni lova, thiam kan chan nana min tidam tura min pek avangin lawmthu kan lo sawi e. Thlarau Thianghlim Zainah hian Lal Isua i rawn chawimawi avangin lawmthu kan hrilh che a. Pa i chawimawi tel avang pawn lawmthu kan hrilh a che. Ka pa, ropui takin bul min pan min tan sak a. Kan tum dan chuan zirtawp zan thleng a neih kan tum a ni a. I tel lo chuan engmah kan ti thei lo i thuin min hrilh a. I thlarau thil min kan ding leh a vei a min kai la. Kan hnung min dawlin kan hma min hruai zel ang che. Ropuina chawimawina Lalna zawng zawng i ta a ni a, Lal Isua Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chungin i khawngaih malsawmna kan lo dil e. Amen.